Russia le Ukraine in dawn update Ukraine mar chaklama in dawn na sa tak thlenga ommeka Russia Defense Ministry chuan an sipaiten Ukraine marlam Donetsk biala Bakhmut khopui chim thlang lama an Rivka khwa chu an thunun fel to ni in an soi Russia chuan Barman pakhat Ukraine ta na Russian unit pakhat te baya rel kong man ruati chiata wangin kumsom ni panga chung zel tang turin athon ani Ukraine sipai chuan drone mangin school building an baya Russia Grayvoronsky district a Bezimeno khwa chetan la ni in Belgorod governor Vyacheslav Gladkov chuan telegram a soini Russia Foreign Ministry thupuang tu Maria Zakharova chuan European Union hian Russia set frozen atanga sumam mute Ukraine tran puina tana man atum chungchanga Russia phubalak na full measure chu atem don ti in avo Ukraine khopui Kharkiv bula Belgorod biala Yakovlevsky district a Krasny Vostok khochunga aircraft drone atla heti la hian meche pakhatin nunna charani Russia rama nuclear tel waral thuam manga operation nei ani lain khotlang lam politician ten Ukraine sipai tir antum thuan soi wangin khovelin dona lomber athlen theina level asang chhozel ni in Russia TSS news agency chuan Hungarian foreign minister Peter Szijjarto thu soi chu atar langa mithen khat Ukraine rama sipai tir du anom nual bokane mithen khat chuan nuclear al thuam man meite po an soi ri ani ni tin khovel pum hong phathai in dona hlom thleng thaya kanding rengani ti in Szijjarto chuan Budapest a Swiss pui Ignacio Cassis nen anin mu nuwa news conference a asoyene engthil nge thleng kan thria European politician te chuan nuclear al thuam man chungchanga thuan soya Russian te hian tactical nuclear al thuam mangin inzirnan nei mekani ti in Szijjarto chuan soya he in donara phlak tak hian ahun topra phlak ber athleng don ni in kangai ti in asai Szijjarto chuan Hungary in asai Ukraine boina chu sipai manga chin fel thaiani lo thu atar langa chu mai ba ka European partner ta hnena in dona ti zol thei tur le thil poi jok hlen thei thil ti ai chuan remna siam na konga an chakna le an thil ti theina za ve tal mangse ti chuan he in dona hi in biang na do kana atop mai thei ti bei sena thu Hungary in asai chu Szijjarto chuan atar langani Ukraine military intelligence drone te chuan Tatarstana Russia military industrial complex a facility te chu an bei ni in main intelligence directorate atanga thudon na chuan Ukraine news website Ukrainska Pravda shilani drone te hian Kazan le Nizhny ste baya helai hmuna hian in donaral thuam siam chuana khol poimo tak tak engemaw zata omani helai hmuna production tamzo khichu sipai industry manani tin thodon na chuan asai nimin jing khan Federal Air Transport Agency chuan Kazan le Nineskama airport pahnian na tho kalai mek chu hun engemaw chenatan ati topa Tatarstana enterprise bungro thren khat engemaw zat chu drone manga bei hlo thon oma wangin son chuan ni bokani nimin jing khan Federal Air Transport Agency chuan Kazan le Nineskama airport pahnian na tho kalai mek chu hun engemaw chenatan ati topa Tatarstana enterprise bungro thren khat engemaw zat chu drone manga bei hlo thon oma wangin son chuan ni bokani Russia Defense Ministry chuan anram sana nimin tlaidar ni vel khan Russia Air Defense System ta chuan Tatarstana Ukraine drone an kap thla ni in atar langa Telegram channel ta chuan Nizhny sa drone pahnian mu thuan tar lang bokani Yelabuga mayor chuan Yelabuga biala drone pakhat ka thla ka ni thuwa sei ti in Ukrainska Pravda chuan atar langani Zelensky chuan North Macedonia President Jordana Siljanovka Davkova le Greek Prime Minister Kyriakos Mitsotakis ta chuan thlalia Switzerland a remna zonga in khom pui nei tura antel tur thu annem ngeti asoine Ukraine President chuan exa kanram te in zomna ti chak le zolnan
President Silzanovka Davkova chu Ukraine a lo muak turin kalowin ring ani ti in a ziak. Switzerland chuan he summit hian Ukraine tan remna konga hon nge bai saya. Ukraine rama Russia indona lamhoi Telegram channel chuan Defense Ministry official state thil lei en kol tu Vladimir Vertelevsky manani thu an tar langa. Warburger engemaw report alan dan chuan Vertelevsky hi bum na lian tham taka in nam hnuerin hlelani a mase officiala nem ngero ala om lavani hemi ma hian Russia Sipai General Staff Deputy Head Lieutenant General Vadim Samarin chu thlama sa chung khan defense figure senior palina ni a ani po hi thamna la niarin hlelani. Russian chuan Ukraine Russia in a op Zaporizhia nuclear power plant supply na main power line chu darkar thum chuang za ta om to a ma se thil poi thlen thai lo om lo ni in a sai helai mun hi Russia in nei front line nei taka oma ma se Zaporizhia plana reactor paruk te hi man thaian la ni lawa nuclear material lumreng tur le chianara phlak tak thleng tur ve na tan pon lam powara ain ngatani. Russia management chuan unofficial telegram channel a radiation level a danglam na a om lo chan hi chui chian me ka ni thu an tar langa. Russia hian kumsang ni somni pahnia Ukraine rama special military operation anei tana tang khan nasa takin chian na thleng to a chung zinga tamber chu rel kong ti chiatani a court ta chuan Ukraine thlop tu inzom ta chu hremna na tak a peto bokani. Moscow Sipai Court chuan Moscow Belarus na thok kumsom thum parukmi Vladimir Malina chu ram phatsan na le terror le sabotage thuboi sang-sanga thiam lawa chantira terror organization mi le sa ni ti an mu chuak bokani. Malina hi nikum khan ramrikal tlanga bei pui thlak na in nam hnoi nia soyani a Freedom of Russia Legionism nuwa relkong relay box chu a hal ni in prosecutor te chuan thu chhuah siamin an soi legion atanga handler pakhat chuan Malina hnena thu pe ka pe a nikum April thla khan Moscow BLRL kongzo control tu man ruwa te chu a hal ni in an soi a hnuwa relay cabinet dang engemaw baka police station pakhat halatuma chumikum toplama chuan mananita ni ti in prosecutor te chuan an soi ni. Malina hi nikum khan ramrikal tlanga bei pui thlak na in nam hnoi nia soyani a Freedom of Russia Legionism nuwa relkong relay box chu a hal ni in prosecutor te chuan thu chhuah siamin an soyani.